Galilee Rama Nazareth Khoa Nulathiang Lim Pathian Tri Mi Mari Oma Tlangwal Fel Tak Josepha Nen in Nei Me Tura Anin Hual Lain Mari Nen Avantir Ko Arulin Lara Tibai Lalpa Vobi Dalpa Inena Mari Lausu Pathian Ngai Salzong in Ye Ngai Te Irayanga Fapa Ishinga Aminga Joan Isu Isaturani Junung Berfapa Anatiang Lalpa boy nu kani ithu ang zelin kachunga thlengro se Vantir Ko Usayam Joan Alo Thlingta A Kaisara Gastain Khove Zung Zung Mingzier Turin Thu Apek Lai Ni A Mi Zung Zung An Khwa Cheva Mingzier Turin Kala Josepha Po Chu An Pui Rai Tlu Nen Chuan Judai Rama Davida Khwa Bethlehem Antia Chuan Mingzier Turin An Kalve A Khualbuk A Chuan Mun Aum Tu Awangin Khualbuk Veng Tu Chuan Nara Chuta an lai chuan Mari chuan nau Ashin Alo Huna Mipa Ashinga Ran Chopek Na Thlenga An Mutira Puanin An Tuama Chumiram ve ka chuan biram veng tu te an oma zana an biram ho an venga phula an ria chila thog le khata lalpa vantir ko an kianga alo dinga Lau sulang ngai ro mitin ta tu chanchin tha lom em karon thlen cheuni voina hian intan Davida khua sandam tu piangta lal Krista chu tin hei hi intan chin chiana tu aniang nau sen pona tuam ran chopek na thleng mu in hu ang Vantir Ko Usayam chuan no sen si bai buk turin an kalta a
chỉ bay an buk zo chuan pathian choi moi le phok chung zelin an kir le ta a Bethlehem ran in tloma lo piang rai ra riang rei choi leng chu tloma sila vanlal berani min mangai wanga in ngai tlomin van ro pui kalsanin khovela an piang ta kini college veng pio di te po hian kan mal ka he hun lo thleng tur a hian kan lom tur ringot zong lovin lal Krista tan kan thin nuwa mun siam vengu